Sunday bonus kan inpe dawn bawk a, vawiin chu comment leh like kha uar hle ang u aw. Ni danga comment leh like pe ngai lo zawng zawng te i vawiin chu min lo pe ve hram dawn nia. Mipa ho pawh chuan beidawng ta deuh a niang. Ngui zetin hmeichhe ho dinkhawmna lamah chuan an rawn phei a, tui kan ken ang ang te chu kan lo pe vat. Professor Sangzuala chu tui ka lo pe ve a, Kan la tang rei viau vang em? ka tih chuan, La tang rei ang, motor saw rin aiin a tang sak tlat a, tiin tui chu a in khawlh khawlh a. A van buai thlak tak aw, hmanhmawh rilruk nen, ka ti hlak a. Zorin kan zung dawn asin, i lo kal ve duh em? Puipuiin a rawn tih chuan, Professor Sangzuala hnenah ka kal ve tur thu sawiin thim laiah chuan ka zui ve vat a. Darkar thum zet chu kan tang tawh, hmeichhe ho phei chu motor chhungah awmin a thenin phone an khawih a, a then an muhil bawk. Kei pawh chu ka meng kar a, ka chhungten mut tawh tho ka ring nangin ka u hnenah kan chanchin leh thil awm dan vel chu ka hrilh a. Ka sana en chuan dar thum a lo pel tawh, ka mut pawh chhuak ve tawh hle. Ka hmai zawn za mer mer avang chuan ka harh hlawl a, Professor Sangzuala chu ka bulah lo thu leh reng tawh. Motor chu nge chanchin ka lo ti vat, a chhuak thei chiah, keini pawh kan kal leh nghal ang. A tih takah chuan ka thaw deuh huai mai, sana ka en a, Darley lo pel daih tawh chu niin. Aizawl khawchhung kan luh chuan khua pawh eng vek tawh, University a bus chu a ding a, tawi khawmuang hlawm lovin mahni in lam theuh kan pan hlawm a. Keini pawh Professor Sangzuala nen kan inphur haw a, ka mut a la chhuak bawk nen in kan thlen hma chu ka muhil leh ta char char. Inchhungah ka lut a, ka nute hnenah chanchin te chu ka sawi leh thuak thuak a. I u hian min lo hrilh tawh a, rinaiin in rawn thleng hma a lawmawm. I room ah han chho la, han intifai hmasa rawh. I duh chuan han mu hahdam bawk la aw. Vawiinah mithinah kal in ngai dawn bawk nen i chau lutuk ange, ka nuin a lo tih chuan ka hnial lo hle. Ka room a ka luh rual rualin khumah ka bawk nghal thlawp a, intifai hmasa peih tawh lovin ka muhil zui nghal a. Ka harh leh meuh chuan dar sawm a pel tawh, ka intifai zung zung a, inhnuaiah ka chhuk chuan ka in ei puar a, Professor Sangzuala nen bawk mithin lamah chuan kan kal dawn a, dar khat a vui tur a ni bawk nen muan chi ni tawh lo, ka thiante phei chuan kal vek tawh. Nu, ka han insiam anga Professor Sangzuala nen kan kal dun ang aw, tiin room ah bawk chuan ka lut leh. Professor Sangzuala nen chuan Mahmingi te in lamah chuan kan kal a, ka thiante ka hmuh takah chuan an bulah ka kal vat. Professor Sangzuala pawh a professor puite bulah chuan a kal ve bawk a, mi an tam bawk nen a chhungah pawh awm lovin pawn lamah kan thu thap a. A pasal ka inhmu ve hman lova, a tuar nat hmel lutuk. A mitah khan an a tawk tih hriat vek, Felin a tih chuan ka lo khawngaih tak zet. Thlan thleng chuan kan zui ve a, Professor Sangzuala nen kan haw rual a. Professor Mahming hi Delhi a ka awm lai khan kan inhre tha hman viau a, a fel a, min puih nasa em em thin bawk. A boral ta mai hi ka ui tak zet a ni, a ti sup sup a, an lo inhre thin tih ka hre miah lo. Thla thum lai liam leh tawh. Ka awm dan hi ka hrethiam lo. Tunlai chu ka dang em em a, thil ka ei thei lo hle bawk, lehkha ka zir nasat vangah ka puh ngawt a. Ka chau thei lutuk te hi zan ka min rei vang a nih ka ring. Class kal pawh ka phur lo. Ka lehkha zir lai te hi ka lo muthlu leh thin a, ka thiante pawn ka awm dan hi mak an ti thin hle. A chang leh ka mood a off em em a, insum har ka ti takzet thin bawk. Professor Sangzuala hi chang chuan ka ngei leh thut zel. Ka thinrim thut thut thin bawk nen mak a ti thei viau va. Engmah tihsual a neih mai loh piah lamah huatna tur ka hmu em em lem lo. Engmah tihsual a neih miah loh lai te hian huatna tur hi ka hmu thei em em a, a chang chuan a lakah pawh ka inthlahrung thin a. Mahse puitling em a, eng ang pawn thinrim ila min dawh hram hram thin. Professor Sangzuala pawh insawn chhuak tawh a, a bungrua tur pawh kan pahnihin kan lei dun vek nghe nghe. Ka duhzawng hlir a lei a, engmah sawi sel lo. A hman tur a nia, i duhzawng thlang rawh ka tih lahin nangman thlang rawh ti tlat a, ka thil thlan ho lah atan chuan a nu mah mah thin a. Mahse kher lem lo ni hmiang engmah sawi sel lo. Professor Sangzuala office pawnah chuan ka ding reng a, kawngka chu kik kharh kharhin min chhangtu nawm lo vang chuan ka nghak vang vang. Thawm engmah la awm chuang lo. Kawngka chu ka hawng ta tawp. Professor Sangzuala chu chair ah lo thu a, kan senior Amami nen an lo inpe mek a, zirlai an inzawt a nih hmel. Mahse vawikhat chiah kawngka ka kik lo va. Tinge lut tura min tih miah loh le? Aw, tah khan lo thu rawh, Professor Sangzuala chuan a ti sup a. A mami chu be leh mawlh mawlh. Thutthlengah chuan ngawi rengin ka lo thu a, ka ril a ṭam tawh bawk si. Engvanga min ko nge maw nih le? Ka ṭhiante khan min eisan vek tawh hrim hrim ang. Naute, ka meng siar siar a, ka lo muhil hman leh tawh chu niin. Ka ril a ṭam lutuk enge min koh chhan? Ka tih chuan dawhkan chu melh zawk a, eitur lo inchhawp ka hmuh chuan ka hlim nghal veng veng mai. Ka ei nghal dawn tiin momo chu ka kah ka hnawh lut nghal pawp pawp. A tui thar riauin ka hria. Tunlai hi i cher riau mai, i chauh hmel bawk si a, i chauh hmel thin em em bawk, bawng sup ka lo chah sak che a, i hawp zawh chuan i zia huai mai ang. Tiin a rawn lek hnai a, mahse rim chuan ka hnar a verh tlat mai. Momo ka ei zo chiah bawk nen ka hrawkah a rawn inhnawh a, ka hmui hupin bathroom lamah ka tlan nghal chawn chawn. Ka va uak that that a, tun lawka ka thil ei zawng zawng kha ka luak chhuak leh nghal vek. Naute, i tha em? Min ngaihtuahna khat aw hian a rawn ti a, ka hnungah a rawn chul bawk. Ka tha, ka thil ei kha ka luak chhuak vek a, ka ti a. Ka kam te chu thuain bathroom atang chuan kan inzui chhuak a. Tunlai awm dan hi dik lo riau mai. In entir i ngai ni, a tih chuan lu ka lo thing vat. Ka pum a dik loh deuh vang mai mai nih kha, ka lo ti vat. Class banah ka hmelhriat doctor hnenah kan kal dawn nia, a tih chuan, A ngai lo, pumpui chakna te ka eng a, ka zia leh mai dawn lawm. Naktukah ka la tha lo zel a nih chuan doctor chu kan hmu mai dawn nia, ka tih tak tlatah chuan min hnial duh ta bik lo. Engmah ei chakna ka nei leh tawh lo va, bawng bawng sup phei ka chu melh pawh ka melh peih lo. Ka ngaihtuah rengawt pawh hian ka luak a ti chhuak tlat zel. Class tana hun leh tawh dawn ka va kal ange tiin thawh mai ka tum a, mahse min lo dang vat. Hetah awm hahdam rih rawh. Chhuahna class tho ania, present tur chein ka lo ti ang a ti sup a. Ai a ngai lo, exam a hnai tawh. Bakah ka tha tawh min ngaihtuah lutuk a nih kha, ka kal dawn tiin ka tho va. Thil dang a sawi leh hma chuan ka kal chhuak nghal nal nal. Ka thiante pawh chu nghak lovin class room ah ka lut nghal a, Professor Sangzuala hnenah khan ka tha ti mai la, ka awm chu a la nuam lo tak zet. Ka awm dan hi sawi chhi ila chuan min ngaihtuah leh dawn bawk nen ka ti buai mai ka ti buai mai mai ang tih ka hlo vangin ka sawi duh lo kha ania. I awm dan hi mak e, doctor hnenah kal teh, natna i natna i nei te ni lo maw? Class zawh chuan Mary'n a ti a. Zan ka meng rei thei lutuk a, ka taksa in a zo lo deuh mai mai nih hi. Zanin atang chuan ka meng rei vak tawh lo vang, ka lo ti mai a. Mahse hma pawn zan ka meng rei thin tho va, hetiang hian ka awm ngai miah lo. Zosangzuala POV. Ka chair ah thuin naute ringawt chu ka ngaihtuah a, tunlai awm dan hi dik hauh lo, engemaw that lohna tak chu nei ni ngei ang, a chauh hmel thei em em a, doctor pan ka tih laiin min hnial ve chang chang bawk si. That lama pan thei lo a nih chuan a duh emaw duh lo emaw doctor hnenah chuan ka hruai tho tho vang. Ka ngaihtuahna ka lo kawm lai chuan chhuana ka office a rawn lut a, i bialnu awm dan hi mak riau mai. Vawiin pawh class ah mu thlu tluan par a, a chauh hmel em em bawk a rawn ti. Kei pawh hian ka ngaihtuah a, doctor hnenah inentir tur a tih lahin a hnial tlat bawk sia, engtia han tih tur nge pawh ka hre lo. Ka lo ti ve vat a, a awmdan hi rinhlelhna i nei ve miah lo em ni? A tih chuan a awmzia ka hre lo hle. Nang hi tlangval pawh i ni tawh lo va, pathlawi i ni tawh. Engtin nge rinhlelhna chang i hriat miah lo theih zawk a? A tih hluai chuan, Pehhel lovin sawi tlang law law la, ka lo ti hluk. Chutah nui ruh ruh chu in lu thing nghut nghut a, a awm dan chu ka lo melh rum thung. Ani hi a rai ni mai lo maw? A tih takah chuan ka ngaihtuah chhuak hlawl. Ka nupui kha a rai no tan tirh khan naute ang chiah hian a awm a. Engtin nge rinhlelhna chang ka lo hriat miah loh theih zawk. Kan chet sual atang khan thla thum lai liam leh tawh. Chu mai pawh ni lovin khami hnu khan vawi thum lai kan che sual leh tawh bawk. Invenna ka hmang ngai lo bawk. Bro, inrinhlelhna chang a hre lo a ni ngei ang, a rang lamin i finfiah ngai nia, a tih chuan ka bu nghut a. Nautei awm dan atang hian a rai a nih ngei chu ka ring. Ka ngaihtuahna avang chuan ka nui chhuak hawk a. Ka hlimna chu ka tup seng meuh lo, finfiahna engmah nei lo mai la, ka chhungrilah hian a rai ngei tih ka hre thei tlat a ni. Class ban rual chuan Nautei te class lam chu ka pan a. An lo chhuak sap sap mai, Nautei chu chauh hmel zet hian a thiante nen an rawn chhuak ve bawk. Naute, ka lo ti vat. Tinge heta i awm a? I motor dahna ah min lo nghak mai ta che, a tih chuan ka nui suk ringawt. Hruai duhna che ka nei a, ka ti a. Kan lo va kal hmasa ange, tiin a thiante chu an kalsawn thuai a. Khawnge min hruai tum a? Ka chau bawk sia, vawiin chu kan haw tlang nghal mai thei lo em ni? Naktukah kal zawk mai la, a tih chuan lu ka thing vut. A rei lo vang, ka tih takah chuan min hnial ta lo. Motor ah chuangin ka thianpa Marema clinic lamah chuan ka hruai a, a kawta kan din chuan motor train kan chhuak a. In entir ka duh lo ka tih mawlh mawlh kha lungawi loh hmel tak hian a rawn ti hlak. A rei dawn lo, ka tih pawh chuan a che sawn duh hauh lo. Naute, ka tih sup pawh chuan min chhang lo. Naute, heta ka hruai chhan che chu i rai em tih hriat ka duh vang a nia, ka tih chuan a rawn meng phawk nghal vak. A ni lovang, a hnuah chuan a rawn ti sap. Tunlai awmdan hi ka ngaihtuah hian i rai thut thei a, i chau thei em em le. I luak chhuak thut thut thin te kha i rai vang a lo ni thut thei a. Ka tih takah chuan engmah sawi lo, a rilru chu buai hle tih erawh ka hre thei. A la naupang a, a awmdan hi ka hrethiam viau bawk. Hlauthawng suh, i bulah ka awm tlat dawn alawm, tiin a darah chuan ka kuah a. Clinic chhungah chuan ka luhpui nghal bawk. Marema ka be lawk sa bawk a, nghah rei ngai lovin kan lut tlang nghal thei. Engmaw in lo kal chhan tak chu Marema chuan a lo ti hluai. Ani hi ka bialnu tiin Nautei chu ka inhmelhriat tir phawt a. Ani chu mawle, kei hi Doctor Marema ka nia, Sangzuala nen hian college kan kal ho thin a. Tiin Marema chuan Nautei chu a chibai a. Zorin Sangi ka nia, Zorin min ti mai rawh. Tiin Nautei chuan a lo chibai ve vat bawk. Chuan engmaw in lo kal chhan chu Marema chuan a ti leh. A rai em tih hriat chian kan duh, ka ti nghal tawl. Ka thusawi avang chuan Marema chu meng kawk a, mak ka tih hmel hle. Min va thawng deuh ve, a tih hnuah a nui sukin. A hnuah chuan a nui leh deuh suk a, Nautei thung chuan engmah a sawi lo. Pawn lama duty pakhat hnenah pregnancy test kit la turin a ti a. Kit chu Nautei a pe vat. Va in test phawt la, a chiang mai ang. Nautei chuan min rawn en a, a mitmengah chuan a hlauthawng tih ka hmuh hmaih lo. Hlauthawng suh, i bulah ka awm tlat dawn alawm. Bathroom kawngkhar thleng chuan ka kalpui bawk. Naute, pawnah hian ka lo nghak reng ang che aw, ka sawi tawh kha. I bulah ka awm tlat dawn a nia, engmah hlauh tur a awm lo. Tiin a chalah chuan ka form vang vang a. Bathroom chhunga luh hnu chuan thin phu dup dup chungin pawn lamah ka lo nghak reng. Thiana, he lamah lo kal la, kan inbe lawk dawn em ni? Mareman a rawn tih chuan ka kal ve mai a. Min thawng hle mai, ka lawmpui viau bawk che. Mahse naupang mah mahin ka hria, a tih chuan ka nui deuh suk a. A dik alawm, ani kha thinlung taka ka hmeichhe duhawm chhun a ni. Ka hmeichhe hmangaih a nia, chhuah tumna ka nei lo, ka ti sup. A nih chuan kha hmeichhia kha i sawi thin kha maw? a ti a, ka lo bu nghut. A va ropui ve, a tawp a tawpah chuan i hmangaih nen chuan in awm dun thei ta ania, tiin ka banah chuan a rawn hnek a, ka lo nui che ve dawt. Chutih lai chuan bathroom kawngka chu a rawn ri rak a, tho chhuakin ka pan hnai vat. Nautei chu a rawn chhuak a, enge chanchin ka lo ti nghal vat bawk. Ka la en lo, ti sepin Marema lamah chuan a kal a, test kit pawh chu en hmasa lovin Marema chu pe tawp a. Uluk takin Marema chu ka melh ran. Test kit a en vang vang hnuah, Ka lawmpui a cheu, nu leh pa in ni vat dawn e, ka nui chhuak ta hawk. Nautei erawh engtin mah la awm chuang lo, a thawng viau a ni mahna. Naute, nu leh pa kan ni tawh dawn a nih chu, tiin a biangah chuan ka khuap a, a chalah ka fawp vang vang bawk. Engmah la sawi loh vang chuan ka ngaih a tha chiah lo. Marema chu ka signal zeuh a, a hai lo nasa mai. Cabin atang chuan a chhuak nghal a. Naute, eng nge ngaihdan? ka tih chuan, Ka hrethiam lo, min thawng lutuk a, ka lawm a, mahse ka hlauthawng, a ti bah nuaih. I awm dan tur chu ka hrethiam alawm, mahse naute, kan pahnih fa tur hi pai tlang ngei la ka duh ni. Ka mawhphurhna chu ka hlen vek ang, tha takin ka enkawl ang cheu, ka ti sup a. Ka chhungril taka sawi ka ni bawk. Mahse, ka zirlai pawh ka la zo si lova, Bahni chuan a rawn ti leh. I duh phawt chuan i zawm thei ang, ka hnial hauh lovang che, ka ti leh. Inngaihtuah ka duh ni, a la naupang bawk a, a awm dan tur chu ka hriat thiam pui hle. Marema hnenah ultrasound tihsak nghal turin ka ti a, kan naute chu la teh bawk a, ka la hmu thiam chiah lo. Hlim erawh ka hlim tak zet tho. In lam kan pan lai pawh chuan Nautei chu a ngawi reng a, ka be buai duh lo. A naupai tih tlak mai duh thu sawi ang tih erawh ka hlau ru viau thung. Zanah pawh chuan amah chiah awm duh ringin an inah pawh chuan ka kal lo va, mahse phone ah chuan ka mawhphurhna hlen ngei ka tum zia ka hrilh thlap thung. Nautei hi ka hmangaih a, min hmangaih let ve em tih hre lo mai la, ka hmangaih phawt chuan engmah pawi tihna ka nei lo. Tunah min hmangaih lo pawh ni mahna, min hmangaih ve ngei turin ṭan ka la thung ang. A tuk lamah chuan Nautei lam a ngaih lo vangin keimahin ka kal tlang nghal a. Ni dang aiin ka tlai deuh bawk nen Nautei pawh ka hmu hman lo. Break a nih chuan ka office ah ka awm a, Nautei nen zing kara kan inbiak bak kha kan la inbe leh lo va. A rilru tur ka hriat thiampui avangin biak hmasak ka tum lo. Rilru siam fel hunah min rawn biak mai ka rin vang a ni pakhat. Ka office kawngka an rawn kik chuan ka lo chhawn vat a, Nautei ka hmuh chuan ka thutna atangin ka tho nghal zat. Ka rilru chu ka siam fel tawh, Nautei paitlang ka duh. Ka hma ding chung chuan a ti a, ka lawm lutuk chu ka kuah nghal vat. I sawi tawh ang khan min duat viau ka phut dawn a nia a tih chuan ka nui hawk. Tehreng mai, i duh eng pawh sawi rawh, ka tihsak vek ang che a ti a, lawmthu ka sawi sup bawk. Midang hnenah la sawi lo vang aw, exam kan hmachhawn tep tawh a, chu mi hma chu la zep ka duh. A thusawi chu hnial tumna ka nei lo. Engei an, i luak te chhuak nasa em? Class a awm a hrehawm viau em? Ka tih chuan lu thing na na a, min ngaihtuah lutuk suh, vawiin phei chu engmah insawiselna ka nei miah lo, ka ril ṭam tawh lutuk zawk a tih chuan ka hneih nghal hrut a. Engmah ei lovin i kal a ni maw? ka tih hmuk chuan, Ei e, ka ei teuh, mahse ka ril ṭam leh tawh a, nau ka pai vang hi niang a tih chuan ka lo nui suk a, Awle, ei tur kan chang e, Ka phone chu ban nghal mai ka tum a, min lo dang leh rih. A awm dan chu hrethiam lo zetin ka en a. Class tan hun leh tep tawh sia nakin a ni mai, ka rum nghut. Kan naute kha rilṭam awm reng ka phal hleinem. Chuan ngaihtuah buai duh suh. Class dawt leh chu keimah tho a nia. Duh leh ka lut tlai thei lawm. Ka tih chuan min hnial ta bing lo. A thil ei lai chu hmuhnawm ti zetin ka en reng a. A ril a lo ṭam ngang a nia nge. Engmah pawh sawi lovin a ei nghal mial mial mai. Class ka luh hma chuan ka office atangin ka chhuak hmasa a, keimah chu lehkhabu keng chungin nui suk sukin naute te classroom lam chu ka pan a. Class ka lak lai te chuan a bu leh lawp lawp thin a. Ka class a mut thluk phal lo mai la, naute chu ka heh, naute chu ka hau duh chuang lo. Vawiin chu inkawm hona kan nei dawn nia, in in duh duh min zawt rawh u, chuan harsatna in nei emaw in thiante hre ve tura in duh te in sawi bawk ang a, ka tih chuan an phur hlawm ngang mai. Professor, engtin nge bialnu ka neih ve thei ang? Mipa pakhat chuan a rawn ti hlawl, a zawhna avang chuan ka lo nui deuh suk a, Hmeichhe dui nei em ni? Nei e, mahse ka duh tih hre lo. I hmeichhe duh chuan bialpa nei lo va nih chuan i duh thu chu i sawi vat a ngai nih chu. A nih loh chuan i tlai mai ang, mi pai nia. I duh thu chu i sawi tur a ni. Ka tih hnuah thu ve leh mai. A nih chuan Professor, kawppui nei lai reng lo duh ta ila, hmeichhe pakhatin a rawn ti leh. Kawppui nei lai nih chuan an inkarah inrawlh chu thil tha ber a ni lo. An lo inthen ta nih leh intan hun tha inhawng tihna a nia. Chu chu bawhpelh tum miah loh thung tur an nui dar dar a. Professor Zorinsangi nen hian enge in inkarah hian awm? Miten in inngaihzawn thun sawi luai luai a, chu chu thil dik a ni em? Nge nia, Zorinsangi hian a zar buai mai mai zawk che, hmeichhe pakhatin a rawn ti leh. I buai lohna turah lo buai ve duh suh, Nautei chuan a lo ti hmak. An inngaina teh chiam lo tih chu ka hriatna a rei tawh. Nautei hian min hrilh thin miau a ni. Zorini hian min zar buai ngai lo va, chutiang thil chu tuin nge sawi tih lah hriat kher a tulna ka hre lo. Eng pawh chu ni se, midang thil sawi hi awi nghal vek loh tur a nia. Chu chu mifing awm dan a ni, ka ti sup a. Mahse, a lan danah chuan A nih hmel em a, nang chu i hmel trai pah bawk a, hmeichhe tam takin an duh che tih pawi hai ka ring lo. Zorini nen hian an sawi zawm fo cheu a, i ning ve thin ngawt anga i tan chuan naupang ang mai la ni dawn sia, a rawn ti leh. Nautei chu enin ka nui suk a, in duh tur leh in hmangaih tur hian kum hi a pawimawh ber hleinem. Chuan Zorini hian min zar buai ngai lo bawk, ka zirlai naupang te chu in ni ngei alawm. Chu mi vang ringawt chuan Zorini hi ka duh thei lo tihna a ni chuang lo, a ni lawm ni? ka ti leh mai a. Ka tawngkam hman dan atang chuan Nautei nen kan inkarah eng emaw tak a awm tih an ring thiam vek ang. Chu chu pawina ka hre lo va, thil sual a nihna lah ka hre hek lo. Zorinsangi POV, Ka nau pai lai thla ni nia, la zep rih mai la, a pawina ka hre lo. Mahse rei tak erawh ka zep thei dawn lo tih ka hria a, ka hlauthawng a ni. Professor Sangzuala ka bulah a awm tlat dawn tih ka hriat avang erawhin ka hlauhthawnna tlemin a ziah deuh. Hmeichhe tam tak chu an rai tin bialpa tin an hriat hnuah an kalsan a, fahrah tam tak an awm phah thin reng bawk. Kei erawh ka van nei a, ka lam tang tlattu ka bula awm reng mipa ka nei a, engkimah min thlawp em em a. Min kalsan ngai dawn lo tih ka hriatna hian min thlamuan hneh em em bawk. Ka pum chu ka khawih a, hetah hian Professor Sangzuala nen kan fa tur a awm mek chu nia, ka nui se. A pa hian a rawn pian chhuah hma atang hian a atchilh thaw thang tawh chu ni bawk hi. Zanah chuan Professor Sangzuala a rawn leng a, ka chhungte pawh hian ka nawm danah min ringhlel tawh tih ka hria. Engmah min la zawt lo thung. Kan ina rawn kal hmain an in lamah a kal hmasa phawt a, kan ina rawn kal meuh chuan dar riat a pel tawh. Ka nute pawn la meng ve reng a, thingpui ka lum chhung chuan an lo titi mawlh mawlh a. In pahnih hian in inzui ve deuh em ni? Thingpui kan inlain ka pa chuan a rawn ti chhuak phut. Ka thil inlai chu hakin ka khuh zui nghal bawrh bawrh. Professor Sangzula chuan ka hnungah a rawn chum dat dat a, mittui tling pamin ka pa chu ka en a, a lo la nui vur vur zui. Bawihtei pa chu khatiang te zawt teh thut a, chuvang a nih kha ka nuin a lo ti vat. In awm danah hian hriatthiam chin ka nei ve lo, engmah lah sawi in tum si lo va, zawh tawp lo cheu chuan min hrilh in tum lo ni hmiang ka tih vang a nia, ka pa chuan a lo ti ve bawk. A dik alawm, Zorini nen hian kan inzui a ni, Professor Sangzuala chuan a ti a, kei erawh chhuat lam ka hawi ngar thung, ka kut chu ka sik neuh neuh bawk. Bawihte, nula i ni ve tawh a, bialpa nei rual i ni tawh bawk alawm. A za ngai reng reng lo a nia. Ngaihzawng i nei nih chuan zep reng lovin min hrilh tawh thin la. Chhungte hriatpuina ngeia kuppui neih hi tha ngai a nia, ka pa chuan a ti leh dap dap a. Zep rei pawh kan tum lo, mahse sawi dan tur ka hre lo va, ka ti niah niah. Awle, engpawh chu ni se, Zosanga pawh kan mi hriat chian a ni a. Bawihte hi a mi zai hriat chian kha a la puitling lo em em a, i lo dawh hram hram thin dawn nia, ka pa chuan a ti leh a. Theihtawp ka chhuang a lo ti nghet ve charh bawk. In kum a in in kum a intam hle a. Chumi vang ruat chuan engmah sawisel ka tum lo, chutih rual erawhin puitling ve ve in ni tawh a, in awm dan te pawhin fimkhur a ngai dawn a nia. Midang mithmua, midang mithmuh induat te leh mite hmuh nuam lo khawp a awm te hi tha ngai lo. Pathian mithmuah thil sual tih te hlau hle bawk ula. Ka lo ngawi reng. Ni e, i pa thusawi ang khan i tana tha vek tur a ni a. In zawm hram hram dawn nia, fimkhur tluk hi awm lo a nia, ka nu pawh chuan a lo ti ve bawk. Ka awm chu nuam tawh lo tak a ni. Professor Sangzuala pawh hi a nih ve tho chu ka ring. Ka chhungte hian min ring em em a, an tawngkamah hriat hmeih chi ni lo. Mahse tunah Professor Sangzuala fa ka pai mek chu ni si a. Ka nu leh pa te room lama an luh hnu chuan Professor Sangzuala chuan min rawn thut hnaih a. I awm a nuam lo em ni? a tih chuan lu ka thing a. Ka pa te thusawi khan ka rilru ti nuam lo. Min ring ve em em a, mahse tunah nau ka pai mek bawk sia. An hriat chhuah hunah chuan an thinrim ngawt ang. Ni lo, thinrim ai mah chuan an rilru na dawn lutuk, ka ti hap. Nia, mahse thleng tur ang chu thleng vek tawh, nakinah kan la hrilh ang a. Kan fate lo piang se, an rilru natna hi hlimna in a la rawn thlak vek ang. Hlimna in a la rawn thlak vek ang tih ka ti am a che, a tih chuan ka bu nghat nghat. Professor Sangzula chu a leng ve ta reng a, a kut hrawl zet chu ka khalh sak niap niap bawk. A awm lum nuam zet ka nghen apiang hian nuam ka ti a, ka chhungril hi a hlim veng veng zel bawk. Ni hnih lai liam ve leh tawh, thil ka ei thei em em a, chutih rualin luak chhuak pawh ka la nei nasa bawk. Nimin phei kha chuan classroom ah ka che sual thelh a, Class kan lak lai laiin ka pum a dik lo va, Professor hnenah chhuah dil nghal vat lo ila chu class ah khan buaina ka siam hman ngei ngei ang. Professor Sangzuala bulah erawh engmah ka sawi hran duh lo. A chhan chu min ngaihsak bawk si a, a rilru tihloh thawn sak ka duh lo va ni. Break a nih chuan classroom atangin kan inzui chhuak a, phul a thut hahdam tuma kan kal lai chuan Professor Sangzuala leh hmeichhe pakhat ding dun hi ka va hmu a. A hmeichhia saw mahni rawn lut thar kha niin ka hria. Kei aiin a la junior bawk. A chanchin tlem ka hriat danin phai train chhungkaw thil avanga helama zirna rawn chhunzawm tur a ni awm e. Rilru nuam zan lo chuan ka thiante nen kan kal sawn a, Professor Sangzula khan engah a va ka ngaih loh hmel. Mahse hmeichhia zawk en dan avang khan a ni ka rilru nawm loh zawk ni. Duh hmel takin a en ngawih ngawih a nih kha. Eng nge ngaihtuah a, biak reng reng hre thei lo mai, Mary chuan a lo ti hlak. Ka ngaihtuahna train ka harh chhuak nghal zawk bawk. Ka thiante chuan min lo en thap. Eng nge in sawi a, ka ti hu. Eng nge i lo ngaihtuah zawk a, Mary bawk chuan lawm loh hmel takin a ti leh. Mary birthday lawm dan tur kan lo ngaihtuah a, nang lah, zawhna zawh chin i ngawi char char bawk si, Chhani chuan a lo ti leh. Mary lungawi loh hmel em em chan pawh chu ka hrethiam ve ta chiah e. A, engmah a ni lo, engtia lawm nge in duh a? tiin Mary chu ka en a. Ka hre chiah lo va, kar leh lamah daih la nia. Tun atanga lo inruahman lawk deuh ka duh mawih. Tun atanga lo inruahman lawk ka duh deuh mai mai mawle. Bakah ka chhungte an awm dawn lo va, thianho va nuam deuh va hman ka duh ber, a lo ti vat. I chhungte an awm dawn loh chuan in in a free dawn tihna a nia. Anih chuan in inah lawm ila, midangte pawh kan sawm ve bawk ang a, Puii chuan a lo ti leh vat. Kei pawh ka ti deuh a, eitur te kan lei anga, hmun danga lawm ai chuan a hau tak lo dawn a. Anih chuan kan inah chuan lawm ta ila, kan thian hnai te pawh kan sawm ve bawk anga. Chuan nangni pawh in mipa duh deuh te pawh in hruai anga, kei pawh kan venga ka star deuh kha ka sawm ve dawn tho va. Professor Sangzuala rawn sawm ve bawk la aw, Mary chuan phur zetin a ti a. Class bahna hun chuan Professor Sangzuala motor dahna bulah ka lo ding a. Ka thiante chuan haw vek tawh thung. Rei ka nghah hmain Professor Sangzuala chu a rawn lang a. Mahse mah chein a ni lo. A bulah chuan chhuna ka hmuh hmeichhia kha lo kal ve reng chu niin hrethiam lo zetin Professor Sangzuala chu ka lo en a. Naute a ni hi Remsangi nia, kan rualin a lo haw ve dawn a, a tih chuan ka chhang lo. Remsangi chu ka en a, nui sangin min lo en ve reng. Hi! tiin a kut chu ka chibai turin a rawn lek chhuak a. Ka vuan zawk ringawt, ka kut chu ka la let leh nghal vat. Vawiin chu clinic ah kan kawi dawn emaw ka lo ti a, mahse naktuk lamah kal thei dawn tho bawk a, engmah ka sawi lang duh lem ta lo. Professor Sangzuala chuan ka thut luhna turin kawngka chu min hawn sak a, Remi pawh chu a hnungah thu lut ve nghal vat bawk. Ngawi rengin ka thu a, Remsangi chuan Professor Sangzuala chu a be buai reng thung. Darthlalang atanga ka en apiang lahin min lo melh fuh ve ziah leh nghal. U Zorin a rawn ti nih chu. Kan inupat hlei vakin ka ring lo, i duh chuan ka hming tawpin min ko mai rawh ka lo ti ve vat. Awle, inpawh awlsam zawk ang chu, a lo ti nghal zat. Nangaila junior mai la, thian kan ni thei ngem? Kum laklawh ah ka rawn lut bawk sia, thian tumah ka la nei lova, a ti a. Ka khawngaih ve ta deuh. University a thian tumah nei lova awm chu a hreawm ve ngawt tak ang. Tih reng mai, thian kan ni thei reng a nia, ka lo ti vat a, a lawm hmel hle. Remsangi chuan min be bawrh bawrh a, ka rin ai deuhin a tawng duh bakah biak a nuam phian a. Ka pawh ve vat bawk. An inzawnah chuan a motor ti ding turin Professor Sangzuala chu hrilh a, motor atanga chhuk hnuah naktuk a inhmu leh tur a inhrilhin kan intlansan a. Vawiin lam te i nuam lovem, paper tihfel tur a awm nual a. Ka rawn pe hman ta si lo che a, kan pahnih chiah kan awm takah chuan a ti sup a. Insawiselna engmah ka nei lo, min ngaihtuah lutuk a nih kha. Thil tha lo awm te chuan ka lo hrilh ve vat dawn che ka tih kha, ka lo ti vat a. Anih chuan nimin lama thil thleng kha min hrilh i tum lo vem ni? A rawn tih chuan amah chu ka en nghal vat. Niminah chuan enge thleng? ka ti haw. Kawng sir remchang laiah chuan motor a ti ding a, class lak laiin i chhuak a ni lo awm ni? Chhuanan min hrilh lo sela chu engmah ka hre dawn lo tihna a nia. Lawm loh hmel tak chuan a ti a. Engmah a ni lo, tlemin ka luak a chhuak deuh thut a, chuvang mai mai lo awm, tiin ka nuih tlawn nghal var var. A lung a la awi vak hmel chuang loh. Eng pawh chu ni se, thil ho te pawh min hrilh zel ka phut dawn a nia. Tun chiah hi ka hrethiam ang che, a tih chuan ka lo bu nghat nghat a.